Bunglina, Nimahsela, heti hi a ni a, Sanballatan kulh kan siam tih a han hriat chuan a thin ur a, nasa takin a thin a ti rim a. Juda te a chek sawlh ta a. Tichuan, a unaute leh Samari sipaite hmaah chuan thu a sawi a, Heng Juda mi chhia tha hote hian enge maw an tih le? Khawpui sak that an tum em ni vei le? An inthawi teh lul ang maw? Nikhat thil thuah an puitlin teh lul ang maw? Bawlhhlawh awm khawm mai mai ata lungkang chhe tawh si an din thar leh ang maw? a ti a. Tin a kianga Ammon mi Tobia chuan, Han din teh reng se, sihal pawh han lawn sela an lungkulh chu a ti chim mai ang chu, a ti a. Aw kan Pathian, ngai teh, hmuh sitin kan awm hi, an mi sawichhiatna chu anmahni lu chungah let tir la, Anni pawh khawi ramah emaw mualpho takin tantir reng ang che. An bawhchhiatna chu khuh suh la, an sualna te chu i hma ata thai bovin awmtir suh ang che. Kulh siamtute hmaah an tih thin ur che hi. Chutichuan kulh chu kan siam a, a san lam chanvein kulh zawng zawng chu kan zawm chhuak vek a. Mipuite chuan thawh chakna rilru an pu hle mai a ni. Amaherawh chu heti hi a ni a, Sanbalata te, Tobia te, Arab mite, Ammon mite leh Asdod miten Jerusalem kulh chu siam that a ni zel tih leh a chhe laite kan thawm tan tih an hriat chuan an thinur ta hle mai a. Tichuan, Jerusalem chu rawn bei a, Buaina rawn siam an phiar tlang ta a, nimahsela anmahni avangin kan Pathian hnenah kan tawngtai a, chhun leh zanah an laka vengtu kan dah reng a. Tin, Juda chuan thawktute tha a chau zo tawh a, bawlhhlawh lah a nasa si a, kulh chu kan siam thei dawn ta lo a nih hi, a ti a. Tin, kan hmelma te lah chuan an zinga kan han kal a, kan han thah a, hna chu kan han tih tawp sak hma chuan an hre lo vang a, min hmu hek lo vang an lo ti bawk si a. Nimahsela, Juda mi an kianga chengte chuan kan hnena lo kalin Kan hmelma te min phiarna chu min hrilh fo bawk a. Chuvang chuan kulh phen a hniam lai ber hmun thawthawl takah te mipui te chu a chhung chhungin an khan daih te, an fei te, an thal ngul te kengin ṭan hmun ka khuar tir a. Tin ka han en vel a, ka tho va. Mi ṭha te leh roreltu te leh mipui dang te hnenah chuan, Anmahni ho chu hlau hauh suh ula, Lalpa ropui tak leh hlauhawm tak mai chu hre rengin in unaute, in fapate, in fanute, in nupuite, in inte hum turin bei rawh u ka ti a. Tin, heti hi a ni a, kan hmelma ten kan lo hria tih leh an thil tih tum chu Pathianin engmah lovah a siam tih an hriatin, Kulh lamah mahni hnathawhna theuhah kan kal leh ta vek a. Tin heti hi a ni a, chuta chin chu kan tlangval ho zat ve te chuan hna an thawk a, tin a zat ve te chuan fei te, phaw te, thalngul te, awmphaw te chu an kawl a. Tin roreltu chuan Juda chhungte, Kulh siamtu zawng zawng te chu an tan tlat a, kulh siamna tur hmanraw phurtute pawhin an kut khing khatin hna an thawk a, khing khatin hriam hrei an keng a, a siamtute chuan an khandaih an pai theuh a, chutiang chung chuan an siam a ni. Tin, tawtawrawt hamtu chu ka kiangah a awm a. Tin, mi thate leh roreltute leh mipuite hmaah chuan hna chu a nasain a zau em mai a, kulhah hian kan darh sarin kan inhlat hle mai si a. Tawtawrawt ri inhriatna lam apiangah chuan chutah chuan kan hnenah lo tlan khawm ula, kan Pathianin min dosak ang, ka ti a. Chutiang chuan hna chu kan thawk a. Tin, a zat ve chuan khawfing chah atangin arsi lan thlengin fei te chu an kawlh reng a. Chutiang bawkin chumi lai vek chuan mipuite hnenah zana min venga chhun lawna hnathawk atan tu pawh an chhiah hlawh te nen Jerusalem chhungah riak vek rawh se ka ti a ni. Chutichuan kei pawh Ka unaute pawh, ka tlangvalte pawh, vengtu mi zui thinte pawh tumah reng rengin kan silhfen kan hlip lo va, hriamhrei inbel chung theuhin tui lamah chuan kan kal ta thin a. Bungana. Chutichuan, mipuite leh an nupuite chu an unau Judate chunga phun nawiin an au ta mur mur mai a. Keini ho hi kan fapate leh kan fanute nen kan thahnem hle a, ei tur lamah hian kan hau tak hle si a, an ti a. Thenkhatin, Kan tam si a, ei tur kan nei lo. Kan lo te kan dah kham si a, an ti a. Lal hnena chhiah chawi atan sum kan puk a. Chumi atan chuan kan lo te leh kan grep huan te kan dah kham a. Kan tisa chu kan unaute tisa ang bawk a ni a. Kan fate pawh an fate ang bawk an ni si a. Nimahsela, hei, kan fanute leh kan fapate hi chhiahhlawh atana bawiah kan luhtir tak ngial dawn hi. Kan fanu thenkhat phei chu bawiah an lut tawh nghe nghe a, chhan ngaihna hre hek lo i, miin kan lote leh kan grep huante lah chu an nei ta si a, tih te an awm nual bawk a. Chung thute leh an au thawm chu ka hriatin ka thin ur hle mai a. Chutichuan ka rilruin ka ngaihtuah a, mi thate leh roreltute chu ka khak a, an hnenah, Mitinin in unaute a pung umin sum in puktir reng mai a, ka ti a. Tin, an chungchang ngaihtuah turin mi ka khawm chiah ma. Tin, an hnenah, Hnam dangte hnena hralh kan unau Juda hote chu kan theih ang angin kan tlan a. Nangnin in unaute chu zawrh in tum a ni maw? Keini hnenah kher hian hralh an ni dawn em ni? ka ti a. Chutichuan an ngawi reng mai a, chhan ngaihna reng an hre lo va. In thil tih hi a tha tawp lo mai. Kan hmelma, hnam dang te mi sawichhiatna avang te hian kan Pathian ṭih a in awm a ṭul a ni lawm ni? Kei leh ka unaute leh ka tlangval te pawhin chutianga a pung um chuan kan sum leh buh kan puk tir ve bawk asin. A pung um a puk tir hi i ban teh daih ang u khai. Vawiinah ngei hian an lo te, an grep huan te, an olive huan te, an in te leh an sum leh an buh leh an uain leh hriak hmun za a hmun khat in lak thin pawh chu pe leh vek rawh u khai ka ti bawk a. Chutichuan anni chuan, Kan pe leh vek ang, an lakah engmah kan phut lovang, i ti ang tak chuan kan ti ang, an ti a. Chutichuan puithiamte ka ko va, an hmaah chumi thutiam ang taka ti ngei tur chuan chhia ka cham tir a. Ka puan ven chu ka thing a, hemi thutiam anga ti lo apiang hi Pathianin a in atang leh a hnathawh atangin hetiang hian thing thla rawh se, hetianga thinthlak hian awm sela, tih ruahin awm rawh se ka ti a. Tin, pungkhawm ho zawng zawng chuan, Amen an ti a, Lalpa an fak a, tin mipuite chuan chumi thutiam ang chuan an ti ta a. Chu lo pawh chu Judai rama anmahni awptu atana ruat ka nih a chin. Lal Artaxerxia kum 20 a lal kum atanga kum 30 leh kum hnih a lal kum thleng kum 12 chhung chuan kei leh ka unaute hian ram awptu buhchhiah kan la lo va. Nimahsela, tun hmaa ram awptute kha mite lakah an lo hau tak hle mai a. Tangka rua sekel 40 tiam lovin an chhangte leh uain te an laksak thihna. Chumi a hnu hmanah. An chhiahhlawhte chu mite chungah an intilal hle mai a. Nimahsela, kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. A ni, hemi kulh hnathawk hian ka awm reng a, ram reng reng lei pawh ka lei lo. Ka tlangval ho zawng zawng pawh hna chu thawkin chutah chuan an awm khawm reng bawk a ni. Chu chang pawh ni lovin kan vela hnam dangte zing atanga lo kal tiam lovin Judate leh roreltute zinga ka dawhkan kil mi 150 an awm reng a ni. Tin, nikhat atana an buatsaih chu sebawng pa pakhat leh beram paruk a tha thiau a ni a. Tin, ar te pawh ka tan an buatsaih a, ni sawm dan zelah wine chi hrang hrang tam zet nen. Chutiang chuan buatsaih mah sela, he mite tuar hi a rip em avangin ram awptu pual chhang chu ka phut lo reng reng a ni. Aw ka Pathian, he mite tana ka thil tih zawng zawng hi ka thatna turin hre reng ang che.